AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdon ya Thisen Vekin arro turani bungkwana ziak le chirtu edriala pa punte bomrang tlangwal lalfanuin tlom ngai tura angen taka chuan thian pani somin lalin chu an pan nak naka tuk thuan ere lai tak ani wangin lalina po chuan khon bolu pa te po tu ma an laron chuang kai lem lova lalin kota chuan tlangwal pathum te chu anding ta that mai lalpa tin khara chuan chung tlangwal pathum te chu a han mu chuan tlangwal te u engthil nge ni tangai ti in alo zot ngal wata tlangwal zinga phanchang berle lalfanu tir ber chuan lalfanu min ko lo male ti in thatak mai chuan alo chang ve mai boka laltin khara chuan afanu chu ko watin mami hei kan tlangwal the eng ti tura ko nge ni ti in han zot ngal tong maya lalfanu po chuan apa chuanin ka in tiam na ti lo tling turin mole min ron chan chuak tu zadolan hena khan a farnu te pani tan thil pek ka pek tur thu ka rila ma se kan hun tonin zir ta hek lo le pek na hun tak ngel poka a om ta si lova sumi thil pe tur chuan min tlom ngai sak thei don ani hi ti pa chuan puana a thil fun chu ron keng chuak ta hala lalnu chuan a panu hena chuan eng thil nge pe ki tum reng renga khoimo kalo en chin tiang ti le afanu thil ken lai chu a han po thlak saka uluk fe tuam sa ani wang chuan lalfanu chuan anu chu dilet le in kanu eng thil ro puima pek tur ka nei lo thri pani te chau mai hi ni kalom zia ti lanan chuan hluviau lo ma se min lo pom sak ngai chu ka ring a han ti zoi sap maya lalpa tin khara chu lo in rol ve watin lamte ala tham box sia ti chen thang tur thilin thona tan chuan a haulam ve deu ni chumale khoi nge ka dar bu kha han la chuak te bol tel chu kai poin kalo thona ve nge ti na pui chu a han aw ta lau lova lalnu chuan dar bu chu rang taka loken chua pa chuan puan pahnih hi aron hum chuak ngala ka fanu hei kan nam puan thaber ania zadola farnu te pahnih tan chuan han ken tel tir te khai ti in a fanu puan chu a han pe a fanu po in lom taka lak pa in kanu kalom lu to ke o engma ka soi ngam lu wangin min ngai dam don ne ti pa in anu chu a han ko awang wanga lalpa tin khara chuan hei pathum in kaldon ta ka chuan dar bo hi chuti te siamin arit saklu tuk lem lo tura ngai ta ila bol tel ne na chuan kan lalpa in lom thu soinan alo thon che ni in lo ti donia luang ta vin vakal ta ula in kal chan ber in va pek nuwa cham khombong lu tuk lovin in lo let le ngal wat donia hei kong la ka chom he mu mal lova inom mai lo na ti in hei keng ro ti pa chuan abang laya apong ki tar chu la thlain tlangwa lo chu han pe a tlangwal pathum te po chuan lalpa hna lom thu soin lalpa kan chung arin na ingang ma wangin kan lome min chang ngein bol tel hna chuan kan thlen mo lang te chung chuan lungdo lampanin an chuak zui ve ta ngala zadola te ho po cha chhun an fak zo nu chuan aria na tur buk tur an sual ngal ta char char loma tlangwal panga lai tan chuan rei han boi pui tham om hek lo le chon hu thlang her reta chuan an pe chu ani tamai renga walu pa than sei chuan aro rel ngalin sai khu male zakhama hetilam mola hian kalta sela kele sai jama helam mola hian zadol ero khulama khon kal thung se klema sati tlak deu chau kan bitum doni o silai ri kan triat na lam kan pan khom mai dona ti in a han rel ta zung zunga sai jama le zakhama anan then thana chan po silai hum tur an nei velem lo wangle
u zok te chet phung le ti dan vel mu ti ra kai shroi an du wang chawani ti chuan mani chan pu lam thak pan chuan an liam ta sang sang hloma zadola chu buk thlang lama chuan in thazo zetin lungpui lian pui pui chunga chuan a in perkai no nol mai akal na lam churin ai takin a khok rok reuh phian maya thomero akal chakang huin adim viau loya a han hoi vel thina akal na lam chu sanu mu mai tur awan mel khop mai valupa than sele sai zama po an chan mo lam chu thom dim le film project chuan an kal thau thawa chutiang bokin sai khumale zakhama poin lotlin ngai tumril ran chung chuan leilam chu an bi ngun dun kher mai chuti lai chuan an pi loka chuan sakhichal zathian sun lutla lo zogin le chu alo nim kol dan dana sai khoma chuan zakhama chu kheu zawin sakhichal chu han ko muwa zakhama chuan kap turin sai khoma chu han tura mase sai khoma chuan valu pasoi sati tlak te ulo chu ati chu sharangin zakhama chu anui tarngot mai zakhama chuan arethiam chelo ti amit menga chuan aman thiam hal maya mase engma soilem lo chuan sakhichal chu a hel pui tarngot mai zakhama po chuan engma soilo ma se aril ru le aom dana chuan a uyani ti chu alang chiang kher maya valupa than se te kalna lam mol po sannu a om deuh chek chuk mai no thar lam takero mumai tur a om bik che lova chutiang thau chuan zadola po in sannu thar chu melngel ma se a mobik chuang lo anan kol ta ka chuan mun thumai in then si chu anin kalpo lo chau to mai chuti lai chuan sai khu male zakhama omna lama chuan ngal chang lian le rol zet mai ango po lor vun to hian thlamon mel chathian aidom hun chu alo nor phutur maya zakhama na han mu chuan ding chot mai sai khuma ko mu mai na chang po shelovin a en tlok maya zakhama che zia chu sai khuma chuan en batin a hoina lam a han en nak chuan rang zatin zakhama chu a pot thong hal thoi mai zaizir chuan beng chheng lo tur le thom chua lo tur chuan han tia chuta rang takin silai chu tin ko ngalin voi khata ka thluk ngei tum chuan a han tin tawang wanga silai chu a han met puak khok ta rai mai ma se sai khuma chuan atum na taka aka phau lo mai silai a me perchia khan ngal changkha a thil nor khan alo dal deuh kha alo thle deuh chuni in a beng kom chilchia ka tum khania ma se a khabora jok chuan silai mu chuan a ver tlang ta lau mai chu vele chu ngal chang chu hok dotin a pia luang bon kara chuan atlum lut ngal jok maya a chezia tang chuan a kol tok lekin silai mu chuan a phone ti chu sai khuma chuan aman thiam ta ngal vat mai silai mu chu ranglu tukin a sole hal sok maya zakhama ero tom hriat nei lo ti taka alo feeling hal chung maya ma se sai khuman tim khur tu le in ring reng tura om tura a ril tak nu a chuan ranglu tukin a chempui chu a phor ve ta zoka valupa than se te pani point an bullok mola silai puak thom chu an hrechiang dun khop mai chu wang chuan sadang po mil to lem lovin silai rik namol lam chu tim khur tak chuan an lo pan ve mek boka ma se chutia han tong pong pangot mai chu an tan a la om lo shebi khek lo le silai ri namol lam pan chuan anan kok deuh rai raya ma se chan na ero chuti mai chuan an muta hau lo mai chung zong thom chu an thlang lo ka om ve zadola chuan alo hre ve vek maya an thian te kok thom chan na hriat mai lo wang chuan a han ding khombong le deuh hleka ma se chana chu a hriat zui tak lo wang chuan thilom zia hre thiam ngalin in ring zet chuan silai kaw sa nen silai rik na mol lampan chu apan ve ta ngala sai khuma chuan chutia ngal chang aka thluk tak si lawa chuan a thian te kok thom po chu chhon ngam lovin ngoi rang chuan a silai so tharlim nen chuan zakhama chu kalsanin ngal changin luang bon abel na mun chu chian masak zet tumin aron nai pheng hal ruaka chutia sai khuma ama to ka alo phar boi mek lai chuan
valupa than se le sai za ma po chu an ron thleng chop chil ve nga la valupa than se chuan sai khu ma chu au deuh lang langin I thal thla a thlon em long chu mo ti in a han zot lo lawa sai khu ma chuan in thla rong zet hian ka tum tak po ka hre fu lo niang kan thlang luang bona khwan tan mun arem tlat mai a alo te ngal zung sunga chu chhana chu an thlang lo ka om zadola chuan aron theri ria ani po chu fim phur tak chuan sai khu ma te om na lampan chuan aron chho ve ta hal thoi mai zadolan silai kausa in ring phen phona sai khu ma te bul aron thlen chho mek chuan chu ngal chang hliam chuan ka morem chan chan ka phin ngal te ang ti ni om fashanin luang bun kara chuan alo in ro sakuk kuk mai sai khu man zadola aron thleng ti riat rol rol chuan nui deuh sukin zakham hne na chuan asilai chu pein min lo veng don ni oti pa chuan a chem pui hriam za chu phorin thiana kan hanin fiam pui le chin don em ni a han ti zui sak maya zakham hala chuan silai chu da in chem pui chu a phor ve halin lol fa pa in fiam na chuan ke pokatel ve du lom aron ti ve ta chak mai sai khu mala chuan abulat langwal chok lo chenin niang mia bol te tangwal kan nilom ni kha ti in akhide vurvura zadola chuan sai khu ma chu avin karon lu cho mai donem ni a han ti deuh lang langa chuti lai tak chuan an chhak lam atang chuan sai za ma chuan ring leng long hian lalfa pa min thlim theilawang o u te ho bulan nun chan jir chu ka chak sakhai lom aron ti beta tat mai valupa than se po chuan phur zet mai hian tu mai silai lek dau tur khonge bol te tlangwal za mai lo kan ni lom ni kha hian sat sok sok mai teng o ti in aron chhon beta lo mai chutiang lo ma po nung tol ngai lo le anaw te phat san ngai lo valupa hoi sen an nei ti an riat mek chuan lo na chu soi lo phur na hlir chuan an thinlung alu khat zo ta vek mai zadola chu ring leng long aron avin in lo in ring mo kha karon lu chhuwa don oti in a han aw that that maya midang te po chuan anin ring nei ti hriat tir nan an lo chhon tlir tlir hloma chu vele zadola chuan amau bul chaken chuan chu luang hung ngal chang tom na chu a han bom pop maya chu ngal chang po chuan ama hlau hau lo tu te chu muchia lo ma se chutia atom na ber an ron den tak to pa chuan huk dot pa chuan adok suak ngal zot maya chu lo in ring sa vek an ni boka atlan na lamber balu pale sai zama lam chuni in an ni pahni la chuan dim na tel hau lo chuan an ron saron ta zot zot mai chu ngal chang in langeng ve tak po chu a in sa seng rang kher mai a thi ero a thlau nial to ti riat chet chuan a thlen chin china chuan thi chu a in zam koi nge ngoya valupa than se chuan awan nuam dap dap vele kha o karun lu chuwa ve thung o aron ti talo lau mai sai za ma chuan makhal thurin aidu hung ngal chang tomna chuan a chem puinen a zuang lu tanghal zok maya chu ngal chang riam kol ze chu hok phutin sai za ma chu a pir kang talop mai ma se sai za ma chu ti mai maya ngal chang liam tinat manani bik lo ngal changin a vorto rol khan arang zetin ama alawin siam rem ve ngala nalu tuklawat lain a chem puinen alawin ding le ngal zat mai chumi lo hok chuak rol che chu lalfa pa tron rang sai khuma chuan a bob loka alo sat man tlat mai chumi leng pheideu lap chu zadola bulat thlen chuan dim bak sak lo chuan a chem pui siam shrei shroi chuan alo chho vai ngeng maya a khaboru sai khuma kan lai tak chu a phel ngal hok mai chu ngal chang po chu op deuh ngal rokin a thori deuh ngal sok sok maya sai khuma chuan abulat langwal chuak khot chenin khama borole hantia zakhama chuan bolong ma se chu ngal chang chu chelei thei ani meu to lo ma se zakhama mi za hriat sian du wanga ti ani deuh ber zakhama chuan chempuinen bo zui ve ngalin a han sa deuh sok soka ma se rang taka in sa seng le ngal patin e khai awaza thlak ve u ta hliam chau sa han sango chule ti in thiam lo mel cha chuan ading tareng mai valupa than se chuan
thi ma lo chu liam chau om thei lo ti in alo nem ve vata an hriat du ber ero chu sai za ma le zakhama te ril ru put mang chu an hret to khat viau chuan an hret a tho mai ngal chang riam cha hlei thei to lo chu upa ber ni mana valupa than se chu an sa lum tir ta nge a chutia ngal chang an boi pui ber an sa lum ta ka chuan an omna mun theu tanga lo lor chuak triam triamin an vai mai chuan an nui zui diu ta var var lama zakhama chuan changel na chu hril boi ngai lo chuan a han sat ngal zong zonga changel na chunga chuan da in an han phok ngal lok loka chumi pa chuan valupa than se chuan naute u in bula han khosak chu alo hadam thlak hle maya hetiang tak hian bol te tlangwal te hi kan tang rolin hlau kan de ngai lawang ti hi kalau ngai tu ngai lo shim shim zadole le sai khu mai chu ka hriat sa ania anni pani hi chu in phatsan tum lo ve ve mi hring ania hey kan naute pani sai za male zakhamate in hoisenin in ute ni anuam hle mai a han ti ta dap dapa sai za ma chuan zakril ru deuh tak chuan e khai valupa ute hnung kan zui zo lo chu ni hi hetiang tak hian kan ute hi in lo hoisenin in lo in phatsan ngai lo ti hi kan lo hrengai reng reng lei nem tun trum in zinga ka tel ve thei chu thil thar lir lom le ka zir chhuale ka tan chuan han ti ve ta dap dapa chu chu zakhama po chuan lo tui ni ve in ute zara mol pholu tuk lovin kanom thei hlawa tun trum chok ni lo ni dang zela po min kai hroi thei zelula a tha khopang in zara thil tam tak hriat belle zir tur kan nei bel zelani hi ute zokin kan tan kim in huam lain ke nei zok na chang kan lo hriat lawa min ngai dam don ya alo ti ve boka an thil ton chuan chung ho chu a phuar khom thadon khopin alang an sa chu phok deuh hlok hlokin mani zo tok thau phurin an buk sakna lama chuan an kalpui tangal sok sok lama zadola chuan hei thian pakhu manen hian voi khat kan zukal le lokanga nangnen rong lo bol mai bula kan ron zo thei mai chuan ka ring a han tia ma se sai za male zakhama chuan nilove a naute zok kanom lain sutia ute zok in chet fote chuan za po za thla ka lo male ti in an han tang ve a ma se zadole ro chuan tloma lak chi po ani chialo in pani in zukal ta ula voi khata in ron thlen thei kher lo po ani mai thei keini thian dun kan kal chuan kan ron thlen thei tura ngai la tlom ngai lo mai ro ati takla ta chuan sai za mate pani po chuan zadola sakzia an thria to wang chuan nial du to bik lovin rong bol chuan an phedun tawat pat zoka zadola le sai khuma po relo te a ama ai ma rit po chung chuan an ron thleng chho chom ve mai boka sarep na tur ta chu siamin an phenghal sangsanga zakhamate thian dun rong an bol pe meu chuan sarep na tur po an siam ve diam to mai ti chuan zan ria te chu ngal chang sa thau tak nen an bar zui ta ngala zan ri i khamlama chuan an sarep tur te chu chandar ngal zong zong lamin mei pui an che en lo noe chuan chanin a thei thei chu an vom kai ngal zong zong boka anin pe mek chuan leng len ar khon nun om vel zet ani der to mai vai bel paktak thal chung chuan mei chu vilin an thut hual thaploma mein aur te bok aniang an sarep chu afar deuh tluk tluk mai valupa than se chuan vai bel pak deuh tal tal pa chuan kanin pek na le kanin nung rolna ka chhut le thian sai za mata thian don kalo som cheu hi kati sol lo le in ka hria a han ti char chara sai khuma point valupa than se thil soi chu a thlopani ti hriat che thian alo e ve ngal thoi boka zakhama chuan in thlarung zet mai hian ku than se keini thian don min han kai hroi du chu soilo lalfa pa te bula kho sameu tur chuan kan lo in ring ngai lo sin male in zara nun om ziate thian lu ziate min zir tir zeli kan tan chuan thil thar vek ania nidanga po thei ram chuan min thla thlam lo la kan lon via wang antia zadola chu rang taka lo in rol ve patin nang ni thian dun kher kher kan valu pain aron thlan chat tana cheu hian kai hruai adu cheu ti chu alang rek mai keini po voini thleng hian a kai hruai na hnoya kan la him sham sham ani hi omtalo nga che chuan keini thian dun po hi eng roi kan ni bik na
a han ti ve dap dapa valupa than se chuan zadola en pa chuan khai a nang ni te jong kai suai in ngai kong hleinem pasal tha rol chinga kut suak te che thung chu zol book in kai ma dai kan thadim liam to zok ni kha hetia in zinga uber chan ka chang the hi ke takhi sin in zara nuam ka ti ni kalau in chuang ve em zok sin a enga po chu ni se in lu ro na hian ra tha chuin midang te sui khom zel tu ani fo thin ke ni bol te tlang wal te hi chuan mi pakhat theina in ngatlovin kanin lung rol na hian mi chaka min siam theiti vong rengila ka du khop mai a han ti chuan an vai mai chuan dik an ti boka an buta ngat hloma valupa than se chuan mutlam kan tin tu to mai donem ni kan beng toy chan pol tu lam te kha in khek thaim ti pa chuan a han hoi kol dewa zadola chuan solai lung pui chunga son klem aru kol zual de ho kha chu ka vom kho me ka tia a kham khop chu a moem tu ra nga yang kan hlep pilu tuk lo khan ka ria alo ti ve halwata ti chuan mei te thel thanin aling chuan ur cherin an mut san talama bomrang tlangwal pathum te po chuan muang chang ro tuk lo chuan zadola te no chu an chuile vengar ngar mai zadola te hauria buk lui zel chu ron ring ve zelin zan ni vel an ria le chuan bol te khwa chu har saradang an to kan ingot lo chuan an thleng ve thei to tura an ngaya bomrang tlangwal pani te ro chu an boi khat kalna ani boka a kong chin chu an rem em lo ma se an zui berin kong chin a riat to wang chuan ngoi rekin an zui mol ve top mai ni zadola te chu an mudeu chia thia chuan ngal chang sa aru le asanoi an vom khom chu sapuina 80 riat che chuan a khel ri deuh pap thina valupa than se chuan kan beng toy te ho thom chu arin ai takin ana shrep mai ka ti a han te deuh balbala zadola le sai khumai ro chuan shelo ang makin an pon kop chuan anin khu zui deuh mak maya sai zama te pani po chuan an u te che zia chungun takanin ngoi reng chuan anin khu zui ve ta thoi mai valupa than se ro chu amumeng deuh kar mai thunga zan lai vel ani tuang tia chuan sapui chuan an buk chu aron vel ta thur mai zadola ning deuh chu tho chuak loin iwa hanin om mai ve mole i chan pol kan pek to nu a chepo min han ti mu thei don hlei ne mole thi pa chuan chempui phorin buk pon lama chuan a chuak zwing halvat maya buk tola an mei che rem lam to chu vur belin sarep sang le deuh pan hi chu lain kha hei bak chu ron be se to hlek suang cheu ti pa chuan thom om da lama chuan a han the pheya ngoi reng chuan buk chunga lutin reilo te a nar le tanghal bor mai sai za male zakhama chuan chutia sapuin buk a hel thur po ngai saklem lova a han nar le hal bor thei chu mak ti tak le tuklo in ti zet chuan zadola ngari ngai thapa chuan an mumeng ve karmaya khobar don hailama chuan an ching ve le ta rama sai za mate thian dun an lo tho chuwa ve mel chuan sai khu male zadola chuan tuk thuan an lo pe der to mai in tharung zet le shom ti zet hian tho kan lo hai deu ni mo valupa min lo kai tho ve turani anantia valupa than se chuan ni zan lam in mut that lo mel emati in ka kai tho du lo cheu ni kha rong bol te mai chu thil har poni hleine hei in uten an pe vek to lom alo ti ol sam then maya ma se ute rong bol sa han e ringot mai chu nuam an ti lo dun kher mai sai khuma chu changel na pobor lak chung hian bu ko churon thlenga an support na tur renga chuan han pha zunga ti chuan sa chu lokin an rem ngal ta zung sung mai an lok zo nu chuan tuk thuan te siamin an bar zui le ta ngal bor maya tuk thuan anei kham nu chuan vai belte anan zu khumwang le te phota muang chang ru tuk lo chuan kholam panin an kal ta ngala rin ain anin phur te boka an kal chak em shan lo tlailam nitlak don sora chuan lung dua chuan an thu thap to mai valupa than se chuan khoi nge hla do te po han cham ve rengila ngal changlu nen me kho chung ngoi renga lu zong a fel lo de veti pa chuan a han ding chuaka chuta oteng le pherzet hian
ladau chu han cham wang fanga awan vor zongin silai chu han kap ngal dur boka sai khuma pek chuan I o han thin zia khati in alo nu zui tlot lora sai zama ta thian dun lei chu aza tangin duldom mevin annui kun char mai valupa than sela lo doi bi kheksu nanga o phe kha chu e no pang chu soilo nutling point an hlawin an yakarin ni ti pa chuan sai khuma chu a han nor deuh nok maya sai khumala anui azatul tur mai si valupa than se ti ngai helo chu atopa chuan anui chuak ve ta hokhoka chutiang vela anin fiam chung chuan no pang ho po chu lungdo a chuan anon thlenghal truama ngal changlu a ngolor vun mai an mu chuan an bial ngal lai mai zadola chuan khaile naute u han zonu la thi pa chuan a zon na tur chu a han siam sakala an jinga velve to riau mai hian tuirange kan da don a han ti chuan zadola chuan kan lalfa pa saluni kha a han ti chuan phur zatin lalin lampan chuan anin norkal ta nok lama sai khuma chuan ka kut zara thi ani bik lo khamole ti in a han tang deuh na in valupa ber chuan a enga po chuni se a kut thlak ma satu ber inia tu kutur perin nge thi po kan hria to lo khamole ngoi reng khan kalve mai te nui put chung chuna han tia sai khuma ti ngai na thelo chuan kan nula rimna yo thin zia ka sei hun chuan ti pa chuan valupa than se chu a han kalpel ngal thok maya ani la chuan rang taka ron zuin nang te hi I chhejit tle mai soilo tur te kha ilo soi tak palange oti pa chuan a ngal dor maya sai khumala akal chak sau boka medang te po chuan nui chung chuan an zui ve te dor mai lalin kot tau panghuin an thlen chuan tlanga pa chuan kha khoiram salunge ti in alo zot alwara no pangho chuan kan lalfa pa ti in an lo chang rol deuh thaploma no pangho thoma chuan lalpa le upaho chu lo chuak ngal watin upahovin ngal changlu a ngolor vun mai an mu chuan an phul ngal lutlama zadola te hopo lalin kot chu reilo te ya lo thleng phe ve ngalin lalpa sai chunga chuan khai karin ain in lo let ma le maya in vatluang mo alo te hal soka valupa than se chuan thilom dan le thil thlen dan chu han soi dapin kan thu in muta che lo ma se kan tumber kan vatlen fel theye kan lo lom hong khop mai han ti dapa lalpa sai chunga chuan dola inu phoba in la fel thei ta chu kalom pui khop mai che an lal te chung tan chuan an huat om viau don I chumale an set phung leido nei theina khop ani pialama afapa le zelin lalfanu alo rubok ne engkim mai hi akal tuang kan ti mai don nge wazon boy shep ngai lawa in watching fel thei hlau chu ka chuang khop mai cheu nangni ho zara in laldi po anduam le sut mai pasal tha te hi lal le upate tan mai ni lo nu naw ta tan le hian in luani ti hi shareng ula tuma noi chere diriam zongin ngai song cheu ka khwale tuite musita diriam tu chu tu poni ro se ka fa pa ngei poni se shemna apum pel ngai hok lawang a han ti mek chuan upa ho chuan kan lalpa nge hei wang he niang atu te po hian ilam an tran tlat fe na san hi mi chiale ifa pa te po an khat ringin ro rel na tlang a chuan yan vexia hetiang lali khodangin an ot ve ngotang an lo ti ta clear lama valupa le anau te phei chuan lalpa chu an ngai sangani ti riat tak chuan an endau dau hlom mai lalpa sai chunga chuan heng zong hi nangni ka upate wang Vekin kan tran rol phot chuan khoi khoma in engtika ma enghura ma min noi chiangai lowang pasal tha te o nangni po in hang wa hadamula wa chol hadam ro ati no chuan an mani phur theu nen mani in lampanin an hong ta sang loma ole kha zong kha ton trumatana pasal tha zadola chungchang Thisen Vekin arul turani ti kan ronda theite chu ani le ta